Jason Chawngthu thil tawn Mizoram khawchhak tawpa awm ka ni a, rawl thar kan nih tan laia ka thil tawn mak ka ti em em te ka rawn tarlang ve dawn a ni. Sangkhat zakua 98 kum khan pawl sarih ka zir ve a. Thingtlang kil khawr a awm tih takah nunphung a changkang lo va, thingtlang naupang te infiamna, sephung laih, buk lem sak te leh indo lem te chu tleirawl rilru pu tan tir kan nih avangin kan kalsan ve tawh. Sava ve erawh kan la ching em em thung a ni. Tum khat chu school banah ka thianpa Joel-a nen sava ve turin dai hnaiah kan kal a. Kalkawngah chuan pawi sumdawng kan tawk a, a rawn in ak bawr hle. Kan lo be luam a, tui kan pai leh pai loh te min zawt a, ka thianpa chuan a tui pai chu a intir a, kawng sirah chuan kan thu chawl ta a ni. Chu pawi sumdawng chuan magic show in hmu tawh em? a ti a, la hmu lo kan tih chuan ka saw sak ang cheu a ti a, ka thianpa tui pai chu a dil leh a. Ka thianpa tuipaina hi plastic bur a ni a, amah chu maimit chhingin pawi tawng ni awm tak hian a phun mual mual a, Uma tui chu a thing vak vak a. Rei tak a thin hnu chuan min intir a, ka thianpa tuipai an ina mi a thun ngei kha a thur ta vek mai. Ka thianpa in tui bottle a pek leh hnu khan a chhin a hawng miah si lova, Thil telhna hman a awm si lo. A thur dan lah kha motor acid a ang ka ti ber. A thiam kan ti hle a. Thil dang i thiam em tiin kan zawt luam a, thil dang chu ka thiam tho va, mahse hmanrua a awm loh chuan a tih theih loh. Inkhua a ka cham chuan ka la tihsak leh dawn che u nia a ti a. A thlenna tur kan zawt a, kan zirtirtupa Pu Mawia te ina a thlen tur thu min hrilh a. A kal hnuah ka thianpa nen a thiam kan tih zia kan sep rawtui nasa hle. Sava chu kan veh zui a. Ni dangah chuan school bana kan veh hian panga aia tlem kan hawn ngai lo. Hemi tlai hian ka hmuh chhun pawh ka perh thelh zel mai a. Naupang rilru na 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 chuan pawipa magic show te nen khan ka ngaihtuah zawm lo thei lova, ka hlau ta viau mai. Engmah perh thla lovin lo sul haw hun awm velah kan haw ta a. Ka thianpa erawh chuan chhawl hring pakhat a perh thla thung a ni. Zanah chuan mikhualpa kha magic show tir leh kan chak hle a, kan thian dangte pawh kan hrilh a. Anni pawh chuan an hmu chak ve hle mai. Mahse, zan lama kan zirtirtupa te ina kal chu kan ngam lo theuh bawk si a. A tawpah chuan kan chakna chuan min ur thlung ang a nia nge. Hreh tak chung chuan kan han kal ta a, mi paruk lai kan ni ta in ka hria. Pu Mawia te in kan han lut a, kan thianpa pakhat chuan, Sir, in mikhual pa a awm em? a han ti tawng a. Kan sir lah chuan mikhual kan nei lo a lo ti ta mai si. Tlaiah khan pawite sumdawng khan in inah ka thleng dawn a ti bawk sia ka han ti a. Kan sir chuan eng atan nge kan tih min zawt a. Kan sava ve thu ka sawi chuan min hau emaw, school a min hrem ka hlau bawk si. Tlaiah ka pa te feh haw chhawk turin kan kal a, pawi sumdawng kan tawk a, magic a saw thiam a. Kan tuiken pawh a ti thur vek kan tih chuan kan sar chuan a awih lo nasa hle. Eng emaw a pawlh mai mai a nih chu. Pawite sumdawng in chutiang va thiam suh. A thu hrimah engatinge lehkha zir lova in len. Va haw ula lehkha va zir rawh u min lo ti zek a, zak takin kan haw leh ta hna hna a ni. Pawi sumdawng kha midang inah a thleng ta daih nge kan khuaah riak lovin a tlang zawk tih pawh kan hre zui ta chuang lo va ni. Tum khat chu ka thiante mi pali nen school chawlh laiin sangha man turin luiteah kan kal a, nghathal kan keng a, luite thliar kan tum bawk a ni. Thliar han tih hian luite tui kan khuap a, luan kawi tirin tuitling kan theh kang a, chuta sangha leh kaikuang lo awm te chu kan man ta thin a ni. Hemi tum hian tuk thuan ei khamah kan kal a, lui kan han thleng a, nghate leh kaikuang an lo tam hle a, nghathal ringawt pawhin kan man nual mai. Lui dung chu khaw lam hawi zawngin kan zawh a, lui kamah lung lian tak kawng thleng vela sang a awm a, a mam pul mai bawk. Chumi pangah chuan ke ding lam hniak lian tak mai kan hmu a, tui dai hnua lung rahna hnu a ni tih hriat takin a la huh hlap a. Tui te pawh a la luang deuh a ni. Han en reng reng pawh chuan a rahna a la rei lo tih a hriat hle. Ke hniak lo awm mai kha chu mak kan ti hran lo va, mak kan tih zawk chu a hniak lian em em mai kha a ni. Fit khat leh a chanve vel a ni ang. A hlai zawng pawh kut phah pahnih tiat vel hi a ni a, inches riat vel lai a nih ka ring. Khatiang khawp a hniak lian chu a hniak neitu kha a lian viau ta ve ang. Thian hova kal kan ni bawk a, hlauhna rilru kan pu lem lo. Mihring siam chawp mai a nih te pawh kan ring deuh a. Mahse, kan hmaah mihring thawm kan hre bawk si lova, han puh tur ber pawh hriatthiam a har hle a ni. Kan han kal thui leh deuh a, a hma a mi ang bawk chu lui laia lungpui chungah kan hmu leh a. Chu erawh chu a vei lam hniak a ni thung. A pen a pen ni ta se a pen khat a hlawk viauin a rinawm. A hniak hmasa kan hmuhna atang khan inchhung dung chen aia thui mah a ni. Hmun dangah a hniak hmuh tur a awm lova, khawi lam nge a pan zel pawh hriat theih a ni lo. Eng hniak nge ni ang tih hriat a har hle in ka hria. Tum khat leh chu ka patea te pawl tuam ka zui a, Christmas hma deuh niin ka hria. Sazu lo chhuak awh nan len kan zar kual vek a, kan pawl tuam a chhah tha bawk a, a tum pawh a hau tak hle mai. Mi pali kan ni a, ka patea thiante pahnih an tel ve a. Pawl chunga ka tum loh loh lai chuan lo mawng lam atang chuan mihring ni awm tak rawn chho hi ka hmu a. Midang pawh chuan an hmu ve thovah ka ngai a, ka pate thianpa pakhat chu thlam thlangah a kal niin ka hre bawk a. Lo mawng lamah chuan eng emaw tiin a chhuk tlang a nih ka ring a ni. Ka pate thianpa a nih ka rin avangin rei pawh en lovin ka hawisawn leh mai a. Chutih lai chuan a ni chu thlam chhung atangin a rawn chhuak ta si. Ka mi hmuh kha ka zuk en leh a, ka hmu leh ta hauh si lo. Ka ngaih a tha lo hle a, puitling zinga awm ka nih avang erawh chuan ka hlau lem lo. Ka patea bulah chuan, Lo mawng lama mihring lo chho kha in hmu ve em? ka ti a. Tumah an lo chho awm ka hre lo, ka lo hmu ve lo reng reng, a ti a. Nichin deuh lawk khan mi pakhat a lo chho ngei alawm. Pamarin a emaw ka tia, ani lah kha thlam atangin a lo chhuak leh ta mai bawk si a. Ka zuk en lehin ka hmu zui leh tawh miah lo ka han tih chuan ka patea chuan, I hmuh sual mai mai a nih dawn chu. Thim thamah chuan thingbul te pawh hmuh sual a awl a nia, a ti a. Kei pawh chuan ngaihthat lohna ka nei lem lo. Chhuak tur an awm tak loh deuh hnua kan han chawlh chuan kan piah deuh maiah hian thing sat thawm ni awm tak hi a ri kauh kauh reng a. Kei la naupang deuh ta chuan ka hlau deuh mai dawn a. A hmaa ka mi hmuh kha ka mitthla ah a la cham bawk nen. Ka patea chu ka zawt leh a, chutiang thawm te chu ramhnuaiah chuan a tam thin alawm. Chung aia nasa te pawh hriat tur a awm fo mai. Hlauhawm a ni love a ti a. Eng ri nge tih phei zawng sawi tur a hre lo na a, a thil sawi chuan min thlamuan viau a ni. Vawikhat chu kan feh haw hi kan sirah chuan eng emaw hi a kal ve zel mai a. Ka pa khan sapui a ni ange a ti dawt lo nain a chet phung atang khan sapui a nih a ring deuh tih chu ka hre thei. Mau a sat a, kawng tluanin chu chu a khawng rih a. Ring tak takin a tawng bawk a. Min zuitu chu a rawn inlan lo avangin eng sa nge tih chu kan hre lo. Min zui rei hle a, lungte deuh te chuan ka vawm vel bawk a. Chutia ka vawm pawh chuan a thawm a reh phah chuang lo. Ka nu leh pa te leh ka farnu te nen kan ni a, kan thawm a lian deuh bawk nen min pawh mai ngam lo te pawh a ni mahna. Ka pu hi ramva chal tak mai a ni a, sa pawh a kap nual a. Nikhua ka hriat tan tirh vel hian sanghal a kap a. A len deuh avangin in lama mite a rawn pun a, a sa chan turin ka pa te ho pawh an kal a ni. Keini naupang hovin kawtchhuah kan lo nghak a. Kawtchhuah an lo thlen chuan a thianpa chuan hla do han cham reng reng teh a ti a. Lung chunga dingin hla do a han cham ta vang vang a, kan ngaisangin pa hi kan ti em em mai a ni. Hemi tum hian kan inah ruai kan hreh ka ti mai a, kan in khatin chaw an rawn ei a. Kei naupang na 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 chuan thiante bulah intih theih nan ka hmang a, nuam ka ti viau a ni. Ka pu sawi danin kan hriat ve hma hian kan khuaah ramhuai man an tih mai thin a awm a. Ring deuh deuh hian a rak ruai ruai thin a. A duh loh zawnga mi an awm a an tih thinrim chuan patling pathum pawh hian an chelh bet zo thin lo. Hruia an thlun pawhin a tal chat zel a. Thira an thlun pawhin engtin nge a tal chhuah an hriat loh hian a tal chhuak thei zel mai bawk a ni. A chhungte chuan khuah khirh viau thin mah se thlun beh reng theih a ni si lo va. Khawlaia a tei chhuak naupangin an hmuh te hian an hlau lutuk hi an tap rawng rawng thin a. A ni lah chu a inhrosa kuk kuk thin bawk a. Mi kawl bahra dah te hi a hel hian a ei teuh mai thin a. A dam lo awm pawh kan hre ngai lo. Tum khat chu mi huana pangbal hi a kung chawpin a pawt phawi a, chawlhni a ni nghe nghe a. A huan neituten an zuk hmu a, an hau ta a. Huan atang chuan a chhuak duh lawk lo va, a pangbal pawh phawi chu a helin a ei mial mial a. In neitunu chuan an thenawm pa ho lo awm chu punin an va kal leh a. Pa ho pali panga vel hmel an hmuh chuan a zam ve ta deuh a nia nge, huan mawng lamah a tlan chhe ta a. Huan pal, mihring aia sang mah a an hung chu a zuan khum zak mai a ni. A chak dan em em kha mihring pangngai tih theih chi niin an hre lo va, chuvangin ramhuai manah an puh ta ber a ni awm e. Tum khat chu kaw tha lovin a dam lo vak a, a thil ei a luak zel mai bawk si a. Ni tam pawh a dam lo hman lo, chu chu a thih pui ta a ni. A thih zan chuan ar an ai nasa hle a, ui pawh an u chuah chuah mai niin ka pu chuan a sawi. Mi tam takin kan thil tawn mak kan han sawi thin te hi chu han fiah a thil ho tak lo ni ta te pawh a awm nawkin ka ring. Kan hlauh luatah thil hmuh sual te pawh hi awm thei takah ka ngai bawk a. Chutih rualin thil mak sawi fiah hleih theih loh tawng erawh chu mi tam tak an awm a, mi zawng zawng erawh chuan kan tawng lem lo thung a ni.